kami phur kha bai zawrama he thil hi aizola taxi ka khalla ya ka tonania khati hunlai khan ka taxi khal kha katluang ve angrenga longrana chuana tur hi ka mu thei riu maya ka driver puite po khan mian thi ka lek fo thin ni kha cho kanin luana te mi khwal cho sil charlama kal tumania sumoa to dewa chuan theilo thu te thoha nei thin thole thobeng taka taxi amani chawa chuana do wangin min lo bia ke po chuan kalo hnial ran lo chutiang anga hla kalna tur dowa kaloin ngai tu lai takania kalom ril ru hle jok maya atuk jingkar daruka chhokman turin kanin bia kanin biak nang chuan atuka chuan kan chuak ta rinain ka passenger chu atong du phian maya kong tluanin kan ti thla tlailam dar ngarik thuwa ka silchar kan thlenga a thlenna tur zona chun ka dropa passenger chuan thian pa idule zan khatlek te chu karuma lo riak ve mai ta che jingkar ai chuak le mai dona lom zan tlan le ngal chu a hlo om palang atia ke chuan a nilove thian pa bazar le te kala du nen zan hi ka tlan thanga engma ka tilawang min ngai tua su ka ti ve maya Mizoram khuwa muntin muntanga longrana zan tlan thang kania engma to kanei ngai lo tin ka ngai chu ka ti sam ve mai khania silchar bazara chuan chome eng mote kaleya kalei rualin kanu sol tur le kan note thuam no tur te chu kalei ve nual bok chutia ka bazar zotia chuan ka taxi a chuang lu ta chhuwa mai katum chu vai pakhat mizo tong thiam zet mai hian kapu Lailapur dor kai kania dor bung ruatlem kala chumi thleng chu kalo tel ve theangem aron ti hlon maya silchale Lailapur inkar chu ka phur ve tani chu vai panen po chuan kan ti le bor maya ke chuan mizo tong iwan thiam ve ka ti chu vai pa chuan nui var pa chuan ke chu mizorama katle ro lai tang na thoka umalom kani nangma ai chuan ka thiam jok lo mo atia anui ha khak mai bok achuk du na mun gan thleng chu vai pa chuan thian pa local ro ka dora thingpui tui to kalo khila yang che irila tra manga tia ke po chuan ka hnial lem lo bok ador bul ka chuan thingpui dora lo oma paratha te chu an lo kang sar mai arim la chu atui em mai le ngal chutia dor ko ta ka thu chu arai lo te ya thingpui no khatle paratha pen ni chu min lo chopa khata ka paratha ei tui zia mai kho khati yang em paratha tui kha kala ei karing lowa pahni ngot mai kalam bela kapur tangi mai kalam bel na pe ka tumla chuan khawai pa khan angai lo thian pa keman ka lo pe yang ati tlat maya chutianga ti tak tlata bang chuan kanar boi ta bik lo ma se kan thu kho muang ve dewa thingpui kain zo po chuan kalakal luk lowa eng muka zo ta chu vai pa chuan thian pa enga tinge jana kher hoituma idule keima ina riakla Lailapura le borbel so allo omania ram hoiten muthina nia I hlau lovem ni aron ti chuak phong maya ke chuan lui zat lek pa chuan keite chu pathian nungring tu kania pathian nungring tu ni chuan engma hlau turom hleinem kati chu anui liam ve mai bok apia chuan vai ve tho mizo tong thiam ve de mai chuan kema thian paina soi lai kha a hlau om nu tu putaran phur thin anti nia aron ti chu kanui chuak khok mai nui bur pa chuan kema chu khi tami chunglama om pathian ring tu kania ram hoi ti vel ka hlau ve hleinem ka ti chu anni po chu angkal ve le mai bok chu vai pa dora rei tok phang ka thu chon hnuwa chuan holam chu kain tin tu ve ta vai pa hna chuan thingpui le a me min khilai wang chon lom thu ka sila ka tho chuak ta nga la muang chang chuan ka taxi da na lam ka pan chowa mi kal jinuk nu kara chuan ka taxi da na zon ka thleng chu putar ti don la upawak si lo alo bera kumsom rung bor ve ni tur chu mi lo bia Vairengte kal tur kania kalokal ve theyangem aron ti hlol mai
chu putar ka in chu man lai mi pain ke korzui an ha kang kha ha nanga ta lukhum a matlhok te hi khum boka mizo puan chei manga an thui be khi phol deuh nakin ak dal dal mai bok chu putar chu rin a in kalo en uluk deuh ni turani wala i taxi a hian kalo chuang ve theyangem aron ti non na chon ka har chuak zuk mai ke chuan ba nuai chuan a o theye local ro ka te chu anung lam si ta chuan a thulu ta heti lai hi zandariat vel bor ani to ome kan chuak ta chu kaputar phur chu ka bia ma se ari nai na nei chu atong du ovaklo arul tok chu hian min chang thina chu tiang ani ta ka chuan biak vak chi lowa ka nga ya ka bedu ta bik lowani ka ma dar thalang chu ka koi hera ka in le zok zok thrin chu putar chu tukver lama chuna da ka alung chu alen melem e mai le ngal magdo mai hian ka motor chu aron ritial tial hian ka ria gear lian te chuan ka han pot dewa po deuh chuan a zia vele mai thrin a kha tok hian ka beng le ka ngong hnung lam chu azale marmar thrin ka hiat le zok zok thrin a kha to ka madar thalanga kaputar phur kanen chu angai reng mai chuna thuwa tukver pon lama hoya alung len mel tul tul ni mai chuan ka ba muwa keima chun magdeu mai hian ngai that lo na lian deuh mai ka nei ta kamul thi ta chu a kha tokin anding le ur mai thrin angai nei ro ka hrel lol lowani taxi driver hoisen ve takkania hetiangang hian vai khat ma kalom ngai lo zan tlan ngai ta hi ka mai ngai lowa chumi hmuna chuan chumi chuan an lo phar an tin hmuna te po khatlan ve fo to thina engma ka tong ngai lo ma se hemi jana mul hi chuan kom dan kha adik thei bik lowani achang le thil sakhat ari tak mai phurang mai chuan aron rit le wak mai thin a hnu dewa aron zia vele mai thina ka passenger nungnama thu ka ba in le adanglam chuang silo aum dan ngai ringina oma nunglam kanen uluk viau pon ani bak passenger kanei box silo achangin ka hnungjang te hi aron za chuak le er thina achang le ka tu khum sam te chu aron chem tu omang mai chuan aron thole sung thin chu tianga ngoi renga kanin phur chu ka ngai chu thata chi lawa ka thinlung chuan lalpa min puiro min tran puyang che tluang taka ka ho thlen theinan tin ka tong trai ruwa Vairengte po kem thum ve lekin kan la thleng lo tia chuan ka passenger chuan wala dingte ka zuna chuak riau mai junram thiar lokanga tia kan tinga chu putar chuan mun thim lai chu ni om takin tleima athim zual lai chu apan phei nak mai ma se karin aya zun reita ka wangin ka ba aule khera kapu izung zo don to em zana tlai tulanga I thleng harlu tukange tin ka ba awa min chang tu tur chu anom de lobani chu rinain zan chu ala tlai chiat vak lo wangin ka nga ka ma se zun zoron phei tikreng chu anei thei talo chu tinga dar kar chan ve don ka nga ta ka chuan ka motora poimo man tura ka lai da chu kala loka a pheina lampan chuan ka vakal ve ta ka ba en kual vela tuma ka muta haulo ka hnung lama tanga keima pana motor lo tlan te chu pathum vel ka lo pharadinga ka passenger putar ka ti bo thu ka soya ma se a then chu an nuan za viau mai anung bera ka phardin sumo driver ro chuan ngaven du su thian pa kalsan dei ro inung karon do lang atia athuai chuan ka kalve maya dar som vel hani to ome Vairengte kan thlen khan ka hnunga sumo driver chu dinga keipo ka ding ve maya sumo driver chuan passenger te zuna chuwa ka ding lokatia ka lamaron pana athil sayom zia kaman lo wangin ka zot non le ngata ani chuan putar tle mala balai ve deuh si hian motor tan nai alo phar din thin thule driver te ati boy thin thu chu asoi tamai ni chu asoi dan mel manga chuan kami phur ngei khani in ka ria ma se min ti boy vak lo thung ke kha chu ka thin nunga pathian tran puina ka dila ka tong trai wang kha ni yang ka ti lo thei lo bani
chumi ni lo thil pakhat mak deuh mai ton ka nei ve le boka covid aron luar tran tir chobe lai kha niya silonga kan kal chu rinain a boruak chu arit viau mai shikai po an lo om nual to mai lo ni kaum nalama covid chu an luare ma wangle thi pui anom tak pho wangin ka chung te min ngai tua chuan min lo cha hoa ke point kan hial san pa lowa ka ti tur te chu kalati zo chi lo nain hanom reng na chi a chuan ka ngai lowa ka ho chu kan veng primary school a quarantine na mun an siama quarantine lai po tlem an lo la om nge nge ni kanina po ho tlang ta lo chuan min quarantine na mun tur kan veng middle school a chuan ka tlang nga la ka chung te chuan kamut na tur te chu an lo pha fel diam to mai kamut na tur bul apia de uhlek bang heng chuan kan kom thlang mi hi alo om ve boka thlen tira tang chuan milo benghal bor maya chuti rual chuan quarantine lai ke ti lo chu sikula chuan mi paruk vel anom ve ni chuti ngam patak le tlang nil takamin quarantine na hmuna zan thum vel karian nuwa chuan zan khat chu jinglam da ni vel bor ni ta ome kongka pui chung ventilation atang chuan lei thilin ka hmaya chumiron vom maya kamu hi lai chu ka har chiang hle nge ni ka hmaya chun lei chu adar nuai maya angap em mai le ngal ka chunga mi te chu ka phu ngal thot maya ka lei te chu ka kut chuan ka tuai nok mai thin rim te chuan atu chunge mani le ain fiam na chi lo maya ka ti chua ka pia lu kamu kan kom thlang pa la ni se banglam hoin kom ngal hin lo lamua ka thom chu a she ve lo ni turani ke chu ka tho chua ka kong ka pui ka ba honga ka ba hoi vela chutiang ron ti thei tur tu ma reng ka mulo chutinga makti te wakalut kong ka khar thale kamut na kan mu thale chi tur chu khoya tanga lo kal nge ti por riat lo thliwat le hitlur mai chuan ka hnung lam chu ron chema a hitlu tuk chu ka phuzok theiani kameng bial ko ka tho ka ruala ka hoi kuala tuma ka musilo ka piamu kan kom thlang pa ti lo tuma mu tur chu anom box si lo makati de mai chu khang thil ka ton laya kan kom thlang pa ron harmi lo mai khani atun no ka ngai to po hian ka hre thiam chi lowa kapuan sin lai ka da tom nuai chu lo sin ve tu omang mai chuan ka mu lai chuan aron pong chho chuala mi padoi zok ka lo ni bik lo ne ka ve thema ka zuk keu ta thut mai ma se mishing lo mu tu ma anom chuang si lo ke chu ka tho huai maya karil ruwa chuan he kan veng primary school a hian ram huai hi om thin reng em ni ti chu ka thin lunga kein zona lian berania chung ka Thiltawnte chu atop mai don ma ti lai na bul tran na chawa lo lani kamut na zona bang te chu pon lama tang chuan hanrin roi ang hinari tuara kamut na kaong pha te chu koi her tu omang mai hian lelama ain koi her ton sek maya keima la chu minon hel tu omang mai hian ka bul vela chuan mi toimo hian chak takin min kalpel fuaring ni chuan ka hria kangai dan chu pel ve ta dewa huai sen chuin tungei nia hetiang mi ti buai sekle tiang poi nge ka soi du to ro tin ka au tuara kauria chuan ka piamu kan kom thlang pa po chu alo har ve ta I thaim aron ti wata ke chuan o ka thae ma se he kan muna pindana hian kan pahni ti lo midang om ven omani kan not chuak don tin thinrim takin ka vo pung te chu kan tin le zuala kan kom thlang pa chuan in beng dai ro ka hria lom an ti chu kan kom thlang pa chu kamel kar mai I hria mo ka ti zui nga la kan kom thlang pa chuan o hria ke po min ti boy fo lom ka rizai sin lai te po min po thak sak thina ke po nang ang thoma doi zok kan bi klova ka chung traya are vele mai thin atia ke chuan ni le chung trai du ni la ka tia kan chung trai dun ta ni kan chung trai zo chu nara hlit phoyang mai chuan kan veng hok maya kamut na te chu ka da angai chun lo oma
kan ria pui kan nei om ho chuan khatinga kan tong trai ri an lo hria kha mak an tin an lo tho chuak alo ni kong ka pui pon lama chuan an lo om thap maya kan tong trai zo ta tia an lo ki kar mai thal ha min en chuan in va tong trai ma ve en thil nge thleng ta an ron ti lut ve maya kan kom thlang pa chuan eng ni lo ve hei kom chak pa nen hian kan mu thei lo wa kan ti renga mu thei lo aya tin kan tong trai tamai lo mole ati sam et mai bok ti chuan kan mu le ta hloma kan chuan nuwa po ka chung te hna chi ka soya tong trai na in thil lo ti thei zia ka hria chian pha hle bokani kan lui kalna ka Thiltawnte bai zo moya kan thian za ho hian tum khat chu chakai be lui kal kan rota me che ho te po kal vek turin kan thia kan phur tlang viau mai kan thian pa pakhat hi apu hian chakai omdu na lui te chu alo hrila chu lue kal chu kan rota ni atu ka chuan kan kal ngal ta maya kan zuk thleng chu a hmun chu lo nuam viau maya a lui po alo dam dep viau mai a theng thun wa mang reng si nen kan me che roi te po chuan nuam chu an ti ve kher maya harei po cholo chuan kalpa kan lak ai bo te chu kan chia thlangal zung maya then khat chuan kan chia turai bu chu an lo king ve boka kan nula roi te po chu an ol bik lo ai bu chu an king ve phar hlom mai ani chu tianga hlim taka hun kan man thlak lai chuan thlailam dar li chu ari thuak to ome kanai bu te po chu kan chia zo ve ta Vairengte bol ngal sokin choi po kanin pe ta thuaya choi tur kanin siam nak lai chuan kan nula roi then khat te treri chu kan hria kan tlan phei ngal wata kan va po chu enge ni kan va ti ngala ka thian nu ber chuan ente zara kha so ta din lai son kora khuan atla tharingut atita kan thian ho chuan korlama chuan kan tlan thla kan zuk po chu thiangin liam chu alo nei mi alo maya alo himpial maya I thaim kan hanti chuan ani chuan ka ban rekin ka zukin nem khalna hi ana ve deuh alo ti maya ke chuan chho photila kan tuam lum don nia ka tiya kan chho chu kan choina hmun tur lam chu kan panding ta hala ma se ke ma chu magdu mai chuan zara tlak dan an soi chuan min mol riu maya kan choi lai te chuan kalo ngai tu le vung thin ni turani ka thiam pa chuan min ron hok zo maya ke po chu ka har zo mai cho ka nei kham chu eina vel po seng pui talo chuan zara omna lam chu ka pan pheya adin na lai ni an soi thingkung buk hnuai thutna tanarem em mai lungpui chunga chuan ka ding ta wanga chuti lai chan tu ma kabula lo kalanom lo wa an vai chuan cho kanina lama an la om vek ani haril ruangai tu na nen kong dom me wakatin lai chuan min ron nam tu omang mai chuan ka malam kor lama chuan ka on thlaruk mai le ka zuk la thlave top maya ka tlak thak rwal chuan ka din na lai chu ka en chho wata tu ma ka mulem lo min nam tu ano mani ti chu ka chiang viu mai thong ka tlak thak na lama chuan ka ban chu ka so pil ve de phanga ma se ke chu zara ang chuan na ve em ran lo ka tho chuaka angai te bok chuan ka din na laya chuan ka ding non le ngata ka si le hnung lam te ka hoi thut lai chuan ka mel lo na lama tang bok chuan miron nam le ta thut mai hemi tum hi chuan ka tluk na lam tura thingkung ma wangin thingkung chu ka pom bet ru maya ka hoi le ta wata tuma ka mu chuang si lo mak ka ti kher maya kala khomon lai chuan kan thian nu dami chuan miron kowa an lampan chuan ka phei ve ta ka hnung lam ka din na lai vel te chu ka va thlir let le thin ma se tuma ka mu ta chuang lo wa kan han in sing sak vel chuan kanai bu chia po chu kanen chho ve le ta chakayan lo tamin an lo lian kher maya kanai bu chia tong chena kan tana te chuan paruk pasari lai an lo om thu zel maya anwam po kan ti viau mai kanen zo meu chuan man po kan man hnem na ngiang mai kanen chua chuan kan han chol wanga
in lampan chuan kan ho ta ni in kan thlen chuan zara chu ko hran ka rual nga la atlaw dan chu karin zo tangot maya ani chuan ka hrebik lo minnam thlan ka hreber ma se minnam thatu turom tuma ka musi lowa alo ti ve bok khami tuma zara le keima Thiltawn kha chu amak ve ngot mai ka thian pa pu om dan mak chu bai rin moya tum khat chu ka thian pa pu kumsong riat le pani mi chu dam lowa ana angreng vi o mai alo upa ve deuh to bok nen a chaw angreng vi o maya upalam deuh to hi chu an hamdan than bak lo hi chuan an taksa hi a chak bak to lo thina an bok sop chak vi o mai thina ka thian pa pu bo chu andol dang angreng hle maya a chak lo na sa angreng khop maya ma se ka thian pa te hi an fel fima an pu dam lo hi ke theidom hi an doma an duat ema an ngai saklom viau mai bok tu po an na thok chuak an lo ho hian voina kapu engei lo an ti lo le om na pan chu an rol ngal ruaka kei pi le pu po humhan ve lo tan chuan pu nei chu min ti chak ve rum mai the chuti anga afa te le atu te an kol na wang te po chuan yange tlem chuna kang ve le dewa aron thu chuak pe ve le ta atong pe ve le viau to ka thiam pa chuan pu idam huna chuan ka len chu po yang che kholai po I mukha to e mai alo ti ve lu ma apu po chu a hlim mel ve viau mai afa te le tu ten hetiang ke theidom tak mi wa an dom hi nuama tia an bula omrenga chak thu te asoi chuak ve nge ni ma se nirei pola liam lo tia chuna pu chu aron chaw thar le ta viau maya an chung kwa po an boi ngei mai dam doin han pan pui don sela trong thu chelowa kong laka amboral mai men hlau boxi kan pu ania kanen kol turania I shwai shri lo mayangu an ti tak wangin dam doin lama chuan an shwai le talowa zan khat phei chu amaran mulowa an buai khop mai an thenom khowengte point an lo thu chil ve nuan boka keipo ka cho ei khama kain ti fai nuwa chuan ka kal phei ve le ta harinain ka thian pa te na chun mi chu an lo tam angreng viu maya kei chu tlang nil tak chuan an mutin lampan chuan ka pheya ka thian pa te u naw le anu te chuan an pu ber chu an lo kil bial maya a mel ka zuk en chu fel de hian alo mu ba maya an khoi danang ang hian alo om top to mai chutianga an kil bial lai chuan thok le khata an ber chu aron thokok maya aron meng bial kok mai ka thiam pa te una po chuan thoman nei ngal maya a thenan tlan chuaka ka thiam pa le awu le anu chu khumbula chuan kanom ta chuti lai chuan ngil de mai hian aron thu kang at maya ameng pual ta vak mai ni chu achil thi te tla a mui te chu ati soi vak maya aron meng pual chi mai chu ke chu ka phuzok thei ka thau chuaka banglam chu kapan ngal rok mai min lo en reng pa chuan a mui te la chu anati soi boy reng mai boka mi chu arap ngoi ani ka thiam pa nu chuan kapa tikhanum su no pangan hlau pang che ti to su ati chu la ka tha te chu a khur zoi to mai chuti lai chuan ka thiam pa u nau te po chu an lo tlan lut le a an pu berom dan an ron mu ve chu makan ti hria takin ngoi reng chun an en tlok mai pu ber chu a thut na chu ron ding chuak hluaya ang ta vak mai an zawdan em khan mi chu ati trimin min ti thlabar ngei mai le chuti lai chuan kan ko sanu pa chu ron lut ve a alu chunga bible ngata chuta chuan pu ber chu atlu zoi ta nok mai reilo te a chuan a chat thlaringot mai ani Pulian ruala Thiltawn ama trong kamang hian da tamayila he ka Thiltawn hi motor ka khallai ka Thiltawn ania motor hi ka khalrei ve viu maya hanluan lo le kong la ka han ria de babab chang po ka nei ve fo mai ma se hetiang anga ti boi tu ka ton hi ala ngai lem lowa
soi nom vak lo wang hian soi po ka soi khat viau maya ka soi ria po hi an tam lo viau win ka ring kumsom pasari kani tang hian motor hi ka khal thiam to a ma se ezon nan chuan kalamang em ran lo kumsom ni kani hian ezon nan motor khal chu ka mang ve tana ama sabera chuan sumo ka khal ve a atirlama chuan lok ve viau win ka ria ma se reita ka chuan aya motor lian khal chu a tha ria in truck ka khal ve le ta ni truck ka khal tira hian kumsom ni paruk lai kani ve to a chutianga hlo tam jok ne motor lian kan khal ve ta chu anwam po ka ti viau mai bu fai le dor bung ro te hi kan phur deuh berani thina motor lian han khal chang hi chuan kong na ka ria te hi atam em thina ei tur po kanin keng lok sa teu zel kong laka chuan ei rong te kanin bol chopa cho te kong laka kan fak mai zela ka motor khalne te chuan handyman min lak saka ko har lutuk lo chuan kaum ve thei phani zan khat chu wan duai thak tak main kan motor chu chetlat maya anung thei reng lo mai motor hi kain ti khal rei ve viau to a asiam po ka thiam ve nual ani ka thiamang to ka kanen kuala karin net lai te ka han siam ngel po chuan anung thei chuang de lo maya motor dang chu kan han ti dina tlongai takamin hangan puitu te po chuan ti vak ngai na chuan hrebik lova chumi jana chuan chulai hunari mai chu kan tumta mi po phar boi du to lovin zandar som pakhat le chan ve vela chuan kan muwa motor sita chuan handyman chu muwa kei chu asit nga khum oma chuan kamu ve thunga kamu chau tia chuan kan motor chu aron ri that ni chuan ka hria handyman hena chuan motor hi ari ni hrevem ka tia ani chuan hrevelem nang alo ti mai sia ka hriat sulani ka ringa kamu le tamai ani motor po chu ari po chuan ka hreto lem lo hare lo te a chuan kalo chaw ve bok nen kalo mu hi la zanda ni bor velani ka ring kan riana kong chaklama chuan engemoni hi ari vak maya kala hriat ngai om po ka hrelo a hram deuh that mai bokin ka hria a hram ri la chu arab om riau mai de ngal minute nga vel lai mai hram nuwa chuan andu tok ve ta ni mo are tamak maya re lo te a chuan chumilama tang bok chuan thingtang ro hian kan motor chu an ron vom ta voi ni aron vom nuwa chuan tungoi ni a ingam chu motor hi lo vom le te kan ron vom ve tuang che katia aron vom tu chun ka tong chu a hre thiam ni mo are de maya handyman chuan a hlo mel viu mai chutia are fel don tai mo ka ti nuwa chuan aron vom le tha kei chu motor tang chun ka chuka lung chu ka han chara chumi lam chu ka vom chho ve ta pok maya chu thil po chu tlan cheri tok in ma se atlan thui vak lo ni mo ari chu atop le maya are ta wang mai atop na lai vel ni ka hriat chu ka han vom le rama ma se eng thom ma chu chuak ta lo chu da chun ka du to ka motora chuan ka lu de ve le ta ni jinglam dar thum vela chuan motor chu engemoni hian aron huati hriat takin motor hnunglama bang chu ari le de war zela hnunglam dai chu ni bok nen side glass atang chuan a hmu thei de lo maya handyman la chuan a hlo mel viu mai bok nen vain tur chuan ka tir du talem lo kema bok chuan ka vain le ta motor atang ka chuk po chuan anla bori rang maya ma se ka wathen pheido na chuna re mak maya tuma po chu ka bu mutalo bani handyman po chu aron rak ta thot maya ke chu ka tlan let le a handyman chu lo khur zoi mai enge nia kan ti chuan kong chaklam ko chunga mi pakhat thu renga han mu thu chu soya khoilama nge kal ka ti chuan ka hrelo ka hlau lutuk alo ti chul mai ala naw ve bok nen a khongai thla kom zo kani ka thiamangang chuan ka hnema laulo tu te chuan ka han tia arei tak dewa chuan ani po chu aron pa ngai ve le maya apa ngai tak dewa chuan a thil mu chu ka zo chiang le tangata ani chuan heti hian min chang ta ni khatia motor hnunglam ena iwakal lai khan
motor manam atang chuan kong hi ron ka na ko panga khina lon chowa ko chunga khian a thu renga min ron entering maya ka hlau lu tuka kau ta vak mai ni kha korwar bal tak hi ha ke kor che deuh a ha boka karon ko che khan I hre theilok bok si lo a hmai te chu sei lu tuk mai ni le ngan min chiat khum vak vaka a zuang thlata ni a kalna lampo ka hriat chhun zom to lo tina soya pona chua san chi poni to lo a hlau lu tuk chu a khur zoi zoi to mai ani khuwa war thleng chu motor chunga chuan kan tom reng maya vanei thlang deuh mai ti boi tu po kan nei chhun zom tabik lowa khuwa war walvel chuan beidon nan reng ti motor chu kan hanen kuan le tinun tum chuan kan her le a mak deuh mai chuan nung ta hlu mai ni chu a thi le hlau tak chuan kan tlan ta nga la engma har satna dang chu kan tok ta lo kan ofa kan han tinun le ngat poin a mang tho chuan anung hal lar zen maya tun hnuwa ka ngai toilet le hian kha thil kha ram huai chet na hani ve thei mai anga ti hi ka ngai tuana chu ni